voina kan kom chana tur tak lama kan lut chho chan ngal mai do nga nang chui na wanga mi sha thlo sai ni to ni tun din huna hian I chan chin tlang pui po kan she thu min karinga amai ro chu voina chuang khati lo lampang hoi jong khan zona te kan han in zo tin kan han in kom chho do na ni a I chung kwa changin han chan ta ila nu le pa ila na yem tuna tu tin nge in kho saka eng ang chung kwa changa lo sei lian chho ngai ni ti kha ma sai min hin shil ta che ni e karon chor chuan hi nge chung ko hausa le nei nung tak kan lem lawa kanu ne na khosa kan ni a kanu le pa te hi anin ne lo sum suma kanu hi min tul pui ni ber chu kapa ne ne ro kanin tlo po lem lo kanu hi a fasha ve a kapi le pu ten an ti san ma wangin kan chung te ati ve tinen po hian kanin tlo po chung lo lekha ka zir that lo te kha hlawin min fui na sa thil le a phak to ka school tha khan min lu tir ve ram thin tin kanu kha pathian nei tu ni in tong trai mi ani a kha voin ni min hruai thleng tu ni berin ka ria angai nom hle mai ani le han in zo ta top ila ino pan lai khan mi padang ang ve thawi ni nge nangma a danglam na lo om to sa rengem engti nge iselen chauzel ti te kha sha ta cha kom khano pan lai ta kha chu ka sei chiang ngam to lawa ma se ka riat thei china chuan kano pan lai tang kha mi pano pangtoi sai chuan me cheno pangtoi sa ngai na zo ka me cheno pang in che anga in che te kha ka chak em thin ma se ka nu ero chuan ka thillom zong chu min le sang dung ai lawa in che ka chak anga in che po phal hek lo chuti chung chuan mi pathian kom ai chuan me che thian kom chu nuam ka ti jok thin rol thar ka han nia ve khat chu ka thian te ne kan leng chuk do na Boya in leng don ta mi in che du dan te chu le in chok ngal do na mi local te lam thu te boya mi cha li ni mai lo kom le ta khoya ange in kala enge in ti karon ke mia lo che mero chu Pathianin eng kim ma hua ria a ka pa panei chuni ni a Pathianin mipa ni turin siam che eng ril ru po pula nei chini tum eng ang mala Pathianin siam dan che hi adang lam don chong lo rim chu shireng la Pathianin siam ang tak che hian om tum tla tang che ria ka mun bawka la Kalau upa vezela ma ni thudu na lo lian vezela me cheril rupu mi pa asiam sual pal dik tak ni in kain ria
kan nuôi rõ chuan min en dan Danglam lova mipa dik tak kan ni ti min hril non fo thin Baya hi po song paniti lo pas veta engtin nge moni don le englam hoi te nge zir thun zam I han tum de ru de hello beautician hi zir ka du de ba ava mak don o vele chung te chu mei che zir chi ni lo ni oh ni tun lai am pa ji lam tam to em me zir iti tak chuan le I thu thu ni sela ame ro chu zir ani rau rau chuan thei to pin lo thin tumin mai la ben yang chu ti ro nu chatak mai inei ani chu nun kong dik le cha shwai tum tlap tu nu inei chui van nei ka ti hle meya ani le chu tiang chuan I han om chhota a engtin nge hun I man chhau zela enge thleng ta zel ti chuan beautician na chu ka zir ta a ka tuina takani wangin ka thiam chakin ma ne dor hong thei turin kan zir chuak thuaya kai junna turata na ka thana ni miao wangin kanu po in dor hon chu min rim ti puin khopuya chuan dor hongin in po ka lu rang ta a zalen taka ka om ta ka chuan nuam ka ti dan ang anga omin kam pat pui pakhat mei du tok lovin mi sang sang ka kop kwala ma se ni khat chu ka be se lo deuh mai hian Oya Amos ehe Amos enge omzia ka ti chu mong hi mai ani chuan ka lo ngaihdan thin hi dik ti na ni mo ve pa ne hian in lo mu du ti na mo lalpa le Amos eng poi ngei khoi ta ki sia en pathian poi sei ti sia en I thian pa tua ta te po hei chen an in ko pa khongen tu le pa te kim ngai tua chiang na sa ro lalpa rap thap to bati tak e baya tiang em hi chui la ka chiang ka be sei ngai lo sin ka ri lui van tin tak em iba han zak lo ena nga po chu zan ina ron hong e nge yang che khatia min chua san nu khan karil ru chu nuam vak lova ma se nakina min la thiam ve me ang ti ril ru pu in zana po chuan ka hot chuang lova ka boi chun zom ve bok nen kanu nen chuan ka in pakhat ta viau mai hello baya iran holok madang em de soi pui do che ka nei ya mani mi ni chuan soi tu ka ni lo apoi mo viao si ka poi ve riu si
chu tia ni chuan ke ma ka local mai do ni miang kan ho don ni thing pui chu siam don ege ton lai in boy ve vin chu reu thin han ka sia I ha ria vin ka sia in lama te I ron chol phe ve to don em miang chu the lo bi ko lom boi ve a min mo tu ten tam ve a ani le in dan hi no mi ti em ka soi zia chuan I lim tak tak em ka ti na ni chu ki me lim lo chan to ram ni ani le I mi pakop khai la ko pem sei pe lo tiang a inte boya ino pan lai khan mi tian mel tha an ti thei thin khop mai cha kanon min ti lim to ber kai nia ti chuan a ilo tlang wal hun anu pui nei hun tur te ri ruin ka swang to thina a fa mel tha deu te nei anga ka duat om sia ti te khan ka ngai to thina khovel ka ti chang ni po kanon min ti lim to ber le min ti lom to khai ni thina mero chu tu nei rom da la hi chuan e ka be hi ti dong lut tu ka angai na poi ka se thiam lo a thi lo tiang thing the lo te set ka in ma theng thei lo om lo siam that thei lo a om lo I du ani chuan huni la nei ila in siam tha thei a the lo thing the lo ta pani chu em ma thei lo om lo I fa rang ni haidar lui me me ni kan tum chan ti thei lo kan nei kai I du angin min ti om ti ri tuma katet lai tang rong a du zong te kalom zong te engkim mi sha ka pon a chu tiang ni na chu eng lai men ka pom thei lo sim siam so ka ni hi siam so la om thei lo Pathianin an puin mi singa siama mi ngan mi pa ringot pian thei lo sim Pathianin mi pa ale hmeichhiaah min siama mi pa ana siam che chu chui po mangai din hunai din lo wang mai ni kha hmeichhiaah ang turin ti ni che sela chuan hmeichhiaah piang da yung tu mi pa ni turin mi pa a siam cha eng ang po in ini na khati danglam tum mala a thei lo sima amai ro chu danglam na nei vek kan nia chui danglam na chu eng ma ril ru thiang him lo le dik lo put na ni mang tur ani lo sim the lo atong tui ni lo a se ni kha ka din hunanga ding na e di kalom I din bunanga chong ka ding thau lo amaro chu I nangma hian I ti dik lo ani ti hi in siala yom dan le inun phung zong te thak danglam tur hian ka be se lo che a har chang ti po ka ring amai ro chu yom dan dik lo hi Pathianin a siam chan che ni lo ani ti siala Pathianin a siam ang che hian nung mai la mi pa inkòra mani an pui kop kher hi chu Pathian huat zong tak le Pathian bawhzuina ni ti siala ban san rang ro mi pa le mi chin kar po nge ni bak big chuan nang mi po ka pa nen ka pa po ka ti pe lo an ni nen po nge ngoi te chu tiang ani lo ka ni chu teng ka se pe lo khal do thau ring a su lo ka ro I an pui mi pa nge me chui han kop chho ta ni a chulai ya chuan inu chuan in a sha thiam chho ve ta me chinge nangma jok kha I insiam thata jok khalai inu ne ni ningkar bo ra khamin han shit le ta la khathiang thil a thlen nu khan ka nu la ka chuang ka lom lo le a ka thim rima biak du la ba ka tla ka
phone call ka cha ngai lova a message po ka chir ngai hek lo chutia kan nu po ngai to lova ka na chau ka ngai to lai chuan ni khat chu Jeremy tereng chu nghe tiền thế là anh đóng này là về inu này in bị bỏ ngay lâu mì nia ka boi vel tu ka chẳng chỉ những ngày bên bốc xí lâu chung bên chung còn ngày bên chân nắng mày tiết chẳng chi mo sẽ lâu không kanu han bora no chuan kanun chu a ko har ta em a ka ngai to ngai mi lo kanu chan chin hlir chu ka ngai to tangut nguta ve khatal a o hriat le ka chak em thin ni khat chu aruma chuan lutin asul nu te ka chuya Pathian thu lo chiar thin ka han chiar ve chuan ka Thinlung a khoi ta hle a ka ngai tu na po hruain hriat bel zel tumin kan pastor chu ka va panta a inu in agal san chu ko tor pui hle mai chi a amai ro chu van doi na ka ramal choma tam tak ichar chuak ani ber mai chu tiro ani lek chu te anun bul han chan thar le chu har savia wem engtiang takin nge I han be chauti te kha min han shil le te che har sa ve khop mai hai zuk le muam
mấy po thả har gan ti em ta chu tian nun meu han thlak chu har sa ve khop mai kanuin be dong lova min tong trai sak reng na ra chu ke hian ka sing ta ni kanu tong trai na kha lo thlon mol lo ke ma kha kala ni renga ke zon na te ka pian phung te po ala danglam hek lo ma se ka Thinlunga hian Danglam awmani ti chuan atop nan enge mo han soi du ineyam nei ni chuan han soi chun zom kha che he tinglo tak chungin top ni piang pan theng counseling center te kan bo sei be ni a khir tu te jinga po ke manga har sat na tok tam takin nam karinga tiang ni lo pon nun be dong chaw ngoi ngoi nam po karinga in har sat na te min thena pui the na cheu kan nei ni chuan milo pan ve ngai tun ka som chewa pathian poi lo khoi to ni me the in siam that nan khoi la thlai lo nia ke tak nghial pon ka the ni chuan nang phei chuan eng vai ngai the lawang tuna chun har sai la ti me the ma se Thinlung Danglam iput chuan chui Thinlung Danglam chuan nun Danglam apek the che ka be se tlat ani ano me